Tun tumah chuan Zokhawthara raltlan naupang kum 13 mi tui tla kan thlir ho dawn a ni. Vawiin August ni 14 Sunday a naupang tui tla hi nimin lamah Zokhawthar hi lo thleng chauh niin an sawi a, amah hi school a kai avangin Raltlan pawhin a lo kal thei lawk lo a ni awm e. Tichuan nimin lamah a rawn thleng a, vawiin Sunday inkhawm hma deuh hlek khanin Tiau luiah a thiante nen tui cheng turin an kal a ni awm e. A thiante nen tui an cheng a, an hawn tum khan amah ber an hmuh tak si loh ah chuan a thiante chuan ahh upa te. An hrilh a, tichuan an nin an va zawng a, li thuk lutuk pawh a ni lo ah a ruang hi an va hmu ta a ni. Mercy damdawi inah buaipuiin a nun chhan hman han tum viau mah se an chhan hman ta lo a ni. Anmahni hi ral tlan kem ah awm mek an ni a, a ni te bula awm a ni. Kum 13 mi a ni a, a uiawm khawp mai. Zokhawthar ral tlan kem ah tunah hian an khawsa mek a, a ruang hi Zokhawthara vui tur tih a ni a, zanin hian vui liam nghal tur a ni. Tunah sawn Zokhawthar police lam ten enfiah hna an thawk mek a ni. Tisawn Mercy Hospital atangin an chenna buk thlamah tisawn panpui mek a ni a mahni deuh lawk khan check an lama kan unaute ral rawn tlan pitar a boral tawh a ni min piah khan an lu men pui a kan lu pen pui nu chu a naktuk ah. Chekan lam panin an phur hawng a tihian chekan lampang naupang bawk in tui tlaiin min boral san leh a ani hi chu tah Zokhawtharah vui liam tur a ti a ni. Tunlai hian Zokhawtharah a zawnin mitthi pathum kan nei tawh tihian pahnih chu lumen ngai a ni a kan hah hle mai u member te pawh hei vawiina. Naupang tui tla hi chu vui liam nghal tur a ni e. Naupang tui tla hi ti hian an buk kan thleng tep tawh a ti hian kan kal chho deuh ang a khilai deuh lawk khi a ni tawh a aw a khawngaih thlak awm hian lainat awm hle mai Zokhawthar yma te kan hah kan tih tawh kha a hah thin tak an ni. Kan unaute kan lo welcome danah hian keini zawk an theih tawpin kan bei a, anmahni pawn lawm thu hi an sawi ve mawlh mawlh thin a, a inthlahrun awm let ling thin. Kan theih ang ve tawk a ni si a, tihian an inah kan dah lut ang a, vawiin dar thum 3 pm ah a ruang hi thlanmual panpui tur a ni ang. Vawiina naupang tui tla pa hi kawl chaw ah inhlawhin a awm mek niin kan hria a chu chu naktuk tlai lam emaw zan lamah hian lo thlen hman ring a ni. Khawlai mi enna khawi hmu em? Tiau tui hi a lian tawh lo sin aw len chu a khawngaihthlak awm tak tak a ni tiang tui te tla chu. Khulai atang an en na hnai ber tui nghar tui thap rawn chhuah na aw lai bawr vel khun tih a niang. Khu tunah khuan khulai an en deuh thap mai a kan hmu thei ang em. Kan zoom a khulai atanga enna hnai vai ber tur khu a nih khu. Saw laia tiau lui rawn fin tu bul hnai bawr vel sawn hi tui thap rawn fin na vel tui tlak na hmun tak chu.